ka thlama lo riak kha lasi ani thayangim ziak tu boyapu ama sa in thuziak mi kanilova thiamna sang nei kanilo bok nen in sit anadu hle mai chuti rual chuan tunlain ataka mi ten anton thil tam tak kalo ngai thave a thenkhat tan engma anima su se ataka keima ton ngei hi kan thailang ve don te ang vai thang kam nuam ti em mai hi kani a kamna chang ka hreda tanga tun thleng mai hian kum tin mai khelovin kalakam zia thin tunaka han soi tur po hi sangni som pasari kumami ani a mak itive khopin ka ring ani le thla chu kalo chin chia lo wangin a hretalo January chonu lam mani lo point February khatir ani ang vai thang kamin ka riaka ama in ka thian te nen kan riak to a ka thian te han man to lo wangin keima in akarlia ka riak le a thole ni in ka riak luta ka ria lu ni hian kan kam to na te kam non le in rinai takin kala ok thaphian mai mani chau po ni la sazu o tur atama hano that deuh hi chuan anuam ka ti khop thin jinglama ok te nen chuan somthum pasari lai mai thlam chuata ka han the thal ta phung mai chu anuam ve khop mai chung ka man te chu aril te khein ka ro ta hloma an thawin an pui tling tlang boka ka phur riau mai tlema ate deuh pathum chu tuk thron me tan ka chuma thambula an thur chor no le leng ser te chu thlakin adang zong chu ka rep tar dal tamai tuk thron te chu por taka ein mun ma vel ka ti fel zo chuan lungmuang deuh mai in thlam lam thlaka zial ka zowang wanga zan thum tlang ei tur kuwa ka pai chu ei pa in voin lama khoimol bera nge ka kamang teril rupa chuan kan thlir kwal vela hemini hi ni lai ni ani a alo nei tu te lam hian lo lama ti tur an nei to me ulova chuwang chuan ron fe anom me to lo bal chau le marchap ho ron seng hoi ero anom le zeu thin chundar som pakhat vela chuan vai thang kam le tur chuan kainak chuak le ta ak chuak ka han ti hian thenkhat chuan pu chuak ti zok tura in lo ngai mai thaya ka vai thang hi atoya fit khat vel po fan manga siam ni in ipte puya a tok vel ani e chu wanga ak chuak tiaron soi kani ka riada thlam pi mual ka kam masak po a ka o that na mual chu ka pan le ta sajukong po alo thar thale phian mai ka phur khopa ka kam ma boka ka kam zo ma phian chu ba ka akong han kam zung zung na tur atam boka kam chung a rei lawani ka kam zo chuan ka kam masak lama khan tlai lama o ka lo om takin ti in ka en hoa thelei pathum le chepa pahni alo ok le ter to sazu o nana kam ni maila thim ma hian chepa thelei tiang reng te po an ok ve du em thin ti chuan thim ma deuh chuan thlam lam panin ka phei ta a heta tak hian alom tun thlenga makati deuh chu ka ton tak thlam ka thlen phei chuan meite chemin chaw ka chuma ka cha chum ka suana chome chumna tur ka chuang le chia tia chuan thlam chak konga tang chuan thlam panaron chuk thom ka hreta tlat mai thlam bang onga tang chuan tunge ani hriat tumin kan bia mai chia ni ti ka hre heti lai hian khuwa la thim chewak lo ron chuk zelin thlam kai tren chu aron rapin kongka chuan aron daka iriak donem ni aron ti deuh topa ke chuan o kariak to zoka katia keima vek chuan tunanga te engei ron ti zok don kati zom le ngala ron lu pa chuan vai thang kan kam ve a atile maya ke chuan khoila ya ngein kam tuten en ngein ni kati le chuan alo lu lam chu akoka ka thian pa nen kan nia atia keila pek chuan
khongai thian pa chu ka ti chuan zoi deuh sap hian thanga en atia ama lam hoi pa chuan tuna mo awa en lak lawm ve ti pa mai eng kara a mel ka hanen chu milo nui se ya a mel chu that takani choi ei to em tia ka han zo le chuan o ti in min chang le mai a in thuam dan chu ke korlus lam deuh apar a sen lam deuh a ha a chapal abuna kora t-shirt bol lam deuh a ha bok sajure pathum bok chu chhum le in ala min lo wangin tabula chuan thuin kavil khar mai ka thutna tang hian zuban vakila kaban phak om tok ang vela chu nula chu a thua a thutna tak hi ka mutna ti maila mutna tura ka siam bu pol cha deuh taka ka da adar lo na tura ro pui lian thataka ka da la a thu thluanga a kotin nunglama anema a thu on deu voi khat in hmu na ma ni se atlang del riau mai ka chome chhum te po min to in ei mai ka du ril to khop maya ma se mi om lai in leng nei laia han nei chu ka hre ve dewa wangin ka ei mai du lawa nakina chuan ka ril ru hria ni om takin chu ei to ro keite chu enga ma min ngai du su atia chuta kei chuan nia tikhan lo leng ro vai thang en na atlai mai don ti le chu ei siam chu ka ruala chu ei laia mi han biak de uluam hi ka tingai vak lo nen chu ka ei chung zong chuan kanin belem lo ka ei kham chuan zialte zu in kowa te kan phora ka ei tur ka siam zo chuan kha ei vero ti pa in alama chuan ka da phaya ani chuan itilom om lutuke ka ei ve ngai lova ti pa chuan miron pele mai ti chuan i thian pa chu i lo hak ring mai don em ni ka ti chuan o lo hak ring mayang i du le thang chu zu en to la thlama hian ka lo om mayang ati zom ngala a thutna bulte a ka ipte pui lak pa chuan nia ti khan lo mai la keipo karon ho har lowang ti pa chuan ka zu ena min lo chho en pa in min nui le se mai chu ka buai zo ta ti dang lamin ka om tlat mai chu tun mai kha ni ama zong kha chuan misati bia khan ka be ve mai kha ani sia abula ka zudina miron chho en chia khan engmoti tak hian ka om tlat mai ani kai train a chuan dingin lo lu lam chu ka hoya i thian pa chu khoilama khian nge om le me en te keng lovem ni ka ti le hrama ani chuan khilai luka khian o me en a keng lo amu thei tho ni ang ati maya me en til lova zana vai thang khan en chu puwa har don vele ti pa chuan ka kal ta ngala lola kha chuan min chang zui to lem lo ka vai thang va en ta chu ka dang zo ta vek mai zandanga sazu ringot ngai to thin kha hemi zan zet thi chuan thlam lam ringot chuan ka ngai tu na ala ta tlat mai khoi khuang e ni yang a mingla chu ka lo zot mi lo zona chang kha ka hra si lowa thlama ka le huna alo lo mani ngat chuan ka zot ngei to ang ti te chu ka ngai tu a ka thang te ka han en chuan sazu chu alo ok thale khop maya ka lom viau thona in thlama nulamot mai kha ril ruwa a om ta tlut mai si ka thian pa hati kha a pasal nge nianga a bial pa zok a enge mo ka lo buai ve vak le keitlang wal po ni lo fa po puitling do nei to hi enga tan ma min ti don chuang lo ti te in ka ngai to vak mai ka thang en na tang chuan ka riat na thlam chu alang theya kan thlir phaya ala eng tlat mai ala omani ang om to lo ni se a eng to lawang thang chu ka en zui zela ka en chuak trep to dar kar khat chuang chu ka thang to nge yang tia chuan thlam lam ka han hoi phaile chu ka riat na thlam ngei mai chu alo al eng ta hlua mai cheiro le khanu khana hal chiang mai ti in man mo takin thangpo en zo ta lo chuan ka tlan pheita a kalkonga te chuan iwa han chak don no ruwa em khoyami po ni la karon zong chok don khop che ti pa in
thin rim treuh chung chuan man mo takin thlam lam chu kapana thingbul le mau te chu ka chui phei nok mai ka thangkam na le thlamin kara hian kor ruam a oma akam le lam ka chho lai te chuan ka man mo bok si chu kain ham chho buana helai kor ruam hi chuang chuak ta ila chuta tang chuan thlam chu fisum kuai mo fitza emo vel ani ang ka kal zela kor ruam ka chuang chuak chia chu a ma a thlam kang eng lu anga musi kha chuti ang pon om le der silo mak ka tingei mai khatiang kha kamit vai thil po ni in ka hrelo muchiang takkani le chin kha chuan akang eng lu kha ani sia ka phone ka lo ak phei si lova ka phone mul mai te kha ka ngai tu chu ania cheng tam man phei chu ni lo ma se kini ang tan le mai a har sa sia ti chuan ka thang en zo lo po chu en tum to chuang lo chuan thlam lam chu ka pan phei ta thowa thlam ka wa thlen chuan nula chu alawam to lo a chua san nai ro ala re lo ni ang mai po alo la al tlat mai ka sa zu o te chu ka han phora somli pathum lai chu alo ni a hun dang ang chu ni se ka phur don te lul nen ka bo ruak ton tak hrepa wang chuan han ro ngal po chu ka phur to lo ka in thlak fela mai te chu tu en belin thinglian deuh te chu ka rol bela kamuta daya chutia kan mu chu thlam kang lu ania musi kawa nei nuwa kang le si lo te chu mak ti in ka ngai tu a kan nu phone ka du ta a chutia kan nu phone tuma phone ka dap lai tak chuan thlam chak lama tanga ron kal tha thom a om le ta tlat mai ron kal tha zelin kai tren chu ron rabri in imu to em ni ti pa in thlam kong ka chu aron hong nga la ka in leng nu la ngei kha ani le tlat kei chuan mumaye runeng ro ti pa in ka thau nga la tabula thopa chuan ka thian pa nen khan kanin hawa alo chuk dai atia I thian pa nen khan mo eng thu ange inin hawa ka ti chuan atam mai atiringota ti chuan eng te om ngei tum ka ti chuan miron ena nui chung hian karon riau ve to mayang chu ati tamaya makkati deu wangin lom tur nge lom lo tur ti po ka hrethiam lo ka ngoi deu wanga ama bok chuan irem ti vak lo em ni irem ti vak lo le ti hian ka thut lei war thak mayang ti pa chuan niron mel no ngei mai idu phot chuan rem ti tuke kan ti ve khau maya keima vek chuan khongei thian pa chu ka ti ya ani chuan a ho dai ati chuan mak ka ti ngei mai alo lu chia hi zandar kwa vel ani ang iria du tak tak chuan alom om khopang chu mania ri ai chuan a kho har thlak lo dewang chu ti pa in ka han mel zawa keima bok chuan a ma to vak lo nen ka vak chau bok sia mut mai ka du dew sin kan tia ani po chuan nia a poilo ati ve maya engtin nge ka pon pakhat thi isin ve mai don nge kan ti chuan a poi chuang lo ati ve le maya kei chuan englovin tiang miang pakhat ve sin ai chuan kan mulum zo kanga inzon mai la poi ti em ka ti chuan iti dan ani mai atia ka rot na chu apom ve zel mai ani atoi zong in soi mai la ti chuan hret ngai lo nu la mel thasi dom si nen chuan kan mudun ta ani chu mudun ka han ti hian mi pat mai chiat na kan mang ti na ani lo ania ani chu a thom no hak ang chuan amumaya a sei sira banglam a hoya kei kamuzang thalthung heti ang ram re a mani chaule ngala mi pabula mungam chu kan nu in eng ti kong ma in a hredon chuang lo boka ka chua lo khopang ka tiri ruwa eng tia che lak ma sak tur nge khal phot tur nge ti ka ngai tu lai chuan mu chuak em mai hian miron zema in sum thailo khop hian ka mut aron chuak em maya in ti har lui ka tungial po in ka thei thlot lo ani ti chuan ka mu hil ta a
ka han mu hil ta chu ka lo mu hil tui hle ani ang chu ka har le meu chuan jinglam dar thum vel alo ni to a khua alawa lova nula kha kan khua dona alowam to mi alo amak ka tinge mai a thian pa khan aron hruai nge ni yang ti donila chutiang chuni se hretur kani si pahar wang ve tak kani a kongkaron hong thome mo an chuak lam tal hretur kani tlat engmoti tak hian ka khua a har riau mai la si anti ang hi lo ni ta se ka zol ve ti na em ni ang ke yang panaran ve mai tan hian a thei don em ni pasal thala kani bok si lo khua war fel chuan zan lama thlam kang anga ka hmu te nen khatiang te noi ani awang khan riale po chu nuam ka ti talawa ka hota zok ani he ka thil ton hi atak nge ani a makve tak chu ani ole tun tumatan chuan kan lo du tok le ri photanga thungai nom tak tak bengwar thak tak tak ronti chhuwa zel ani dona ilo ngai chang don nia i thil ton ngai nom tak tak te inu le pa iu le nau le midang toni hriat ngai nom tak tak te he number kan tar lana hian ron thon ve ang che